mal som na dai film clear tu zong zong te chi bai vek ule tukin zinga hian pathian thu cha poimo de umai toy te in kan zir ho dona chu kan thu pui tur chu mani ni na pom ti ania pathian thu thiang lim kan chiar nge luka bung som ni pathum chang somli pakhat atang hian keini zong shrem zia reng kan ni kan thil ti man chau mu kan ni hi hemi zong in eng ma ti sual silo atia tin isu iram i thlen huna mi shereng che atia tinani chuan an hena ti tak mevin ka hrila che voina hian kan hena paradisa iom ve ang atia lalpana thu malsom ro se amen khovela hian enge har ber ti taila inzo taila mani nun thewa po hian mani ni na pom hi ninge mo ti hi ka ngai tu a fo thina ke mani ni na nge min an ron soi po hian enge anni po anni bi enge chu tinga min ron ti kher kher ani chu atong thei si ani chu mi rel hrat si ani chu min ron ti hian chu kan ni na takka min ron soi hian pom har kan ti em mai ni ke nge poi kan ni fo thina mi chong du tak mai kan ya chu ti lai chuan enga chu atong thei si trong tam si min ti chuan ka sajak zel mai ni kan ni na renga kha ka pom thei mang mi lo mai chu ti deu chuan khovela hian mi hring tam zo hian keima ni nuna thil har kan ti em mai chu keima ni na nge han pom mai har kan ti em mai ni ani le chu tiang ani reng lai chuan ma ni na pom chu enge atul na le apoi mo na ni yang ti kha apoi mo ta em maya ma ni na min apom lo chuan atlin lo na le afel lo na le asul na te min apom thei lo chuan engtin nge ama sil fai thei tu ama tran pui thei tu ama ai chak zo ka chu engtin nge apan theiang ti khani tuna pathian tu thiang lima kan sirta kan khan isu an khen be rual khan mi panni an kheng bet veya chu ta chuan dinglama mi le veilama mi te chu mi sual tual that ruk mang an niang ma se chu ta chuan enge thil lo thleng tun huna hian zirlai poimo de mai kan zir don ani a veilama mi chuan tong kam chetin rengin iso krista chu adeu so hle maya chuta chuan ading lama mi vethunge ro chon thiana khatin ti su voina hian shrem dan thu mun vek shrem kan ni hi khatin ti su keini zong shrem zi reng kan ni kan thil ti man chau mu kan ni voina hian thian pa khen be tla kan ni chuwang chon phun su khatin ti su ini na khapom mai ro tin a thian pa ding lama an khen be me ka chuan a thian pa chu aron hril ani chuta chuan thil poimo em mai chu tianga ani na an poma thiana hremzi reng kan ni e cross a hin khen be tlak kan ni chuwang chuan voina hian kan ni na kan pom mai hi anga yani tia a thian pa an zuk nem chu bible a hian ziak omlo ma sela ti zong hin ka ril ro ron lu thin tharau thiang hlim chuan kafa ibul chiami kha imamo chan om chuna ni kha ane na han ku lu to ro ani chuan top khok thlengina chandam thina sin ti kha ni chuta chia chuan chu dinglama khen be chuan etinga ti tak isu iram I thlan hunin mi hrereang che o a testimony soi manan to lo eng tiang nge khati ang ril rupuwa thu kha ron soi chu thei ti kha soina manan to lo achan chu analutuk an thil tor me ka kha cross a khen be me kan nia isu iram I thlan hunin mi hrereang che chu tak mai chu isu krista chuan asual apoma ani na a in poma chuta che chuan engkim mai chu ani na zong nen a zong in ama chu na ronin hlan ani ti isu krista chuan a hrevek mai ni chuta chuan thumo mai isu krista chuan aron soita a kanena paradisa ichol vedon voina hian tu thuna hian khrila se ka fapa lungai su kha cross a khan ithidon ma se chatuan nun ero chu kha cross mun atang khan I changtlat siani ti chu ni ta ni awan ro pui te lul em chu wang tak chuan unau du tak enga tinge isu krista ina mai chana
van ram kal nge tur a hril om chuna ni nge mo ka ti fo thin he pa hi a van nei chung chuang bi khle ani enga tinge chatuan nun anei theina chan enga tinge isu christain paradisa i cheng ve don ti a hril na chan le ani na ain poma misual cross khen betlak ani a ain pom tlat mai ni chuta chuan tran pui tu isu krista engkima engkim chandam tu lam chu apanta chuta chuan nun nei tu chuan nun apeta ni kha avan ro pui te lul em unaw du taktun huna hian ini na kha pom hariti kei po hian pom har ka ti khop mai ma se ka ni na ka pom thei si lo chuan ini na i pom thei si lo chuan misual meter rel ching lebruk ching sumle pai thiang lim lo lak lu ching ui re ching chu tiang ang kan ni na chu kan pom lo chuan eng tin nge isu krista hi kan pan theiang le chu wang chuan tun hun ta na poimo em mai chu lalpa ke hi misual kani ke ni hi khen be tlak kan ni ti a dinglam mi na ani na pomang chi khan lalpa ke hi misual kani min ngai dam ro ruk mang kani lebruk ching kani uire mang kani lalpa khongai take min ngai dam ro min ani na apom chuan asual ji atlin lo zia ain hriat ain pom phot chuan mitling isu krista hi apan lo thailo engate voina hian he kan christian nun hrim hi kan than hlei thailo le a chan chu kan ni na kan pom thailo awangin kan ni na takzok kan da thata kan ni na lemzok manga rong kan bol awangin isu krista hi kan pan tak thailo ani chuwang chuan tun huna hian unaw du tak ini na khapom top ro misual ini khapom top ro chuta chuan tran pui tu krista ipan nge yang ti hi tukina hian ka hril du che ani ole kha tukina kan zirlai zir ho thei chu ni sela lalpan ngai thatu zong te mal som ro se amen